Welcome to PC Shah's channel. Ka pu thawnthu min hrilh chu Pi Zangeni Thlahrang, ziaktu MJ Darngawn. Kum 2003 vawk hniak zawn thla rawn inher chhuak a, thla bul atang rengin ruahtui a tla hnem viau mai a, thla lai hawl kan thlen meuh phei chuan ram chhung a hnawng tha tawh viau. Lei pawh hmin tawh viau a ni ngei ang, lei min hmuh tur a awm ta zauh zauh mai. Thosi leh vangvat te tana hun duhawm leh nuam ber ni ve miau hek, ram chhung han vah luh pawh tihna mai a ni lo. Kum dang zawng aiin ruah tui a tam a, buh leh thlai te pawn van ruah tui chu ngeih na ngiang mai. Nipui sen sa tha vawl vawl tak pal tlanga dam khaw chhuak ve hram hram an ni a, an kham khawp tui an han dawn meuh chuan hmuh theiin an chhang awk awk mai a ni. Mahse chu malsawmna ruah tui chu buh leh bal leh thlai te chauhin an ngeih bik lo va, lo pawn thang duang em em a, an dip a na em em mai bawk nen thlawh fai vat a nih loh chuan buh leh thlai an dip hlum thuai thin. Chutiang vel te ni vang chuan keini putu pawh lo thlo riak lut turin tukthuan ei khamah chuan lo lam panin kan inzui chhuak ta hna hna a. Kar khat lai cham tur kan ni bawk nen buhfai pawh a phurin kan phur deuh lawih a, buhfai mai bakah kar khat daih tur thil chi hrang hrang nen ka phur bawr deuh luah a, ka pu erawh chuan ipte pui lian ang reng tak akin vaihlo leh zial bakah a inthlakna thuamhnaw tur vel a ak tat a, vaihlo zial pak khuk talh talh pah chuan a titi siam siam reng a. Kan lo neihna hi khua tang hian a hla tham ang reng a, fehkawng lah hi bamboo ling road kan tih ang chi kha ni mai a, ruahtui a tlak dek dek tawh hi chuan motor han luh ngamna chi zia zang ni tawh hek lo le, ke a kal tau tau a ngai a, chawl khawmuang lova ke a kan kal nal nal hian darkar chanve vel zet kal a ni nghe nghe. Ka pu chak vak tawh lo bawk nen, fehkawng la nal em em mai bawk si, kan kal sawt lo viau mai. Darkar khat vel zet kan thang ta awm e, hnung tawlh lo ta nafam chu a tawpah zawng kan lo pawh kan thleng ve ta hlawl a. Thlam kan thlen hnu chuan rei lo te han thu thlan daiin thlam hnuaia thingro kan chhek khawm sa chu thingtua tan ka han ek leh te te a, ka pu thung chuan tuikawng a lo siam tha a. Thlam kawtah hian pipe in tui kan haw tir a, ruah tui a tlak tam hian lungnawi vel te hian a lo hnawh ta thin a, chu chu thenfai a ngai thin a ni. Ka duh tawk ka eh ngah meuh chuan rap chungah chuan hak turin ka thiar lut ta tlauh tlauh va, ka pu pawh thlamah chuan a lo let leh tawh a. Vaihlo zial zuk chawlh han nei leh te te in kan riah luh chhan ber lo thlo tur chuan thlawh lai lam chu kan pan zui ta a ni. Ka pu hi Zahmuak a niin kum 62 ni ve tawh a, kawngkal leh rit phurh tih vel hi a chak vak tawh lo tih mai loh chu awmhmun che ta ralah chuan a thal a tha viau mai a, hnathawktu ber a la ni nghe nghe. Ka hming hi Lalhmuaklian a niin Hmuakah min ti mai thin a, ka pu hming chawi a sak a ni. Kum 20 na ka hmang ve mek a, sawnfa ka ni a, Ka pa hi eng ang mi nge nih pawh ka hre hauh lo. Kum thum vel ka niin ka nu in khaw dangah pasal min neih san ta daih a, heti hian pi leh pu ten min enkawlin min chawi tlei ta a ni. Ka nu hi ka haw thin em em a, vawikhat te pawh nu tiin ka ko leh tawh lo. Ka pi hian kum hmasa, kum bul lam khan vanduai thlak takin min boral san leh ta hlauh mai a, ka pu nen chauh kan ni tawh tihna a nih chu. Chutiang teh nuai chu ka chawr chhuahna ni vangin school pawh rei ka kal lo va, ziak leh chhiar ka thiam chang chang chauh a ni. Kum 11 ka ni tangin ka pi leh pu te hnathawk ka pui bawm tan a, kut hnathawk hi ka thiam awm chhun a ni bawk a, hrehawm tih chang te chu nei ve bawk thin mai la, a bak beisei tur awm chuang hek lo. A fur a thal, a sur a sa hnuaiah nitin a thawh chhuah hi kan thupui ber a ni tawp mai a ni. Kan lo pawm chu zau em em lo nangin hnathawktu pahnih chauh kan ni a, a rama chan that vak loh chu thuhran a kang tha lo em em bawk nen lo a tamin an thang chak vei phian a, lo thlawh kan awl hman meuh lo a ni ber. Hemi ni pawh hian a hmani lamah te ruahtui a tlak nasat avangin thlawh lai pawh pawrin a nal tha em em mai a, kan inrin hman hma hian kan tawlh leh pur pur thin a, duh bak a thui han tawlh hawn hawn te leh. Thlai kung leh buh kung han delh pherh veng vung pawh ka ngah viau mai. Fur lai hlo thlawh hi chu sawt mawh viau reng a ni. Chutiang a nileng zaka thlawh lai hun hmang ta na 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 chu kan hnu hma pawh lang ve ta kuar a, tlai lam ban a lo hun meuh chuan berh tha tawh tak kan ni. Kan hmaphel kan tuam chhuak hman hram a, thlam lama lawi chhoh chu kan rual zui ta a. Inbual fai hmasa te te in hnathawh thawmhnaw ka su a, ka intihfai zawh hnu chuan zanriah tur ka buaipui nghal a. Chawhmeh tam siam a ngai lo bawk a, ka peih hma viau mai a, khual a en det det lai chuan zanriah pawh kan ei fel ta der a. Zanriah kan ei kham atanga rei lo te ah chuan rual rawn hmi leh ta ser ser mai. Tap mei chhem alh hluahin hnathawh thawmhnaw vel chu ka hem pah bawk a. Chumi hnu chuan tih vak tur awm tawh hek lo. Mutbu kai pharin ka bawk zal vel mai mai a, ka pu erawh la thu khawmuangin vaihlo a zial mual mual a. Mutthilh nan a la hma kher em bawk nen, zan tum tawi nan tiin ka pu chu an tun hma nun te leh a thil tawn hrang hrang te leh ka pi nen an intawn vel dan te chu ka zawt ta phawng mai a. Ka pu thung chuan ka tawn hriat hrang hrang te ka hrilh che nih ngat zawngin i hlauh luat ah mutmui tuah tha thei lo palang. Zunzung tak ngial pawhin pawn a i chhuak ngam lo palang e. Ni danga sawiah kan khek zawk mai dawn em ni? a han ti a. Mahni tawka huaisen leh chak nia inhriat hun lai lo ni kher bawk nen ka hlauh loh tur thu sawiin a tawn hriat chu min hrilh turin ka ngen ta a. Ka pu pawh chuan chuti fak auh ka han ngen tak chiamah chuan vaihlo zial pak khuk talh talh pah chuan an khaw hlui lama thil thleng maksak tak tak Naupang an nih lai atanga tlangval a nih hnu thlenga tawn hriat mak tak tak, lo awm tak tak chu min hrilh ta teh reng a. Sana kan keng lo nangin kan mut fel meuh kha chuan zing lam dar khat a ri hial tawh awm e. Hemi zan hian ka pu sawi ang tak tak chuan ka hlauh luatah chhin khat te pawh ka chhing eih lo. Hlauhna mak tak hian min tuam hlup hlup a. Sawi tura ka lo ngen chiam te chu ka inchhir hnuhnawh viau mai. Ka pu lah chu hnar zui bawrh bawrh mai si. Lohna in min tuam vel mup mup avang chuan thawm ri rekah ka hawi tang hru hru zel a, ka zun chhuak pawh ka ip tlai var zak nghe nghe ni. Hemi zan chauh hi ni lo, hemi kar tluan hian ka hlau til a, ka sawi sual tam lo vang. Zan han mut theih loh phah nan em zawng hmang tawh lo mai la, ṭit rukna riau ka nei tlat a, ka tla hrang ngam lo a ni ber mai. Chumi zana tawnhriat a sawi zinga pakhat, Pi Zangeni thlahrang a tih chu kan sawi chhawng dawn a, ngaihthlak a nawm zawk nan leh hriat thiam a awlsam zawk nan keima tawnhriat angin ka sawi mai dawn a ni. He thil thlen kum hi kum sangkha zakua 62 vel daih tawh kha ni awm e, sawi tan nghal ang. Pi Zangeni hi kan khua in zathum nufa khuaah pawh veng hmawr ber khawdai femah fal deuh tak hian in che ve ang reng tak sawi deuh lei luaiah hian a fapa nen an khawsa ve naw naw a, a fapa Dengzika te nen hian inrual khat vel kan ni. A pasal Pu Raldua hian an fapa Dengzika pian hlim hian a boral san tawh a, mi sawi ka hriat danin a thianpa nen an ram chhuak dun a, A thianpa zawk hian sa emaw tiin a kap hlum ta ni awm e. Pi Zangeni hi ka nute nen rual khat ni mah sela Pi Zangen kan ti mai thin a. An pa Pu Ralduah hi chu kan nausen lai daih tawh a boral a ni a, eng ang hmel pu nge ni a, eng mize pu nge nih pawh ka hre lo. Mahse, a fapa Dengzika hian a pa chhun fuh hlen ti thin a, chutiang a nih chuan pa hmai tlang tha tak tia sawi tur a nih ka ring hauh lo. Pi Zangeni pu Pu Tlangkhama hi kan khuaah chuan Kristian hmasa pawl a ni a, an in an inkhawm mai thin a. Kristian hmasa chhungkua seilian tih takah Pi Zangeni pawh hi a nulat lai chuan kohhran a inhmang em em a, khawtlangin nula fel tia hriat leh kan chhuan vawr ber te zinga mi ni awm e. Tawngtai taima em em mai leh zai leh lam nuam ti em em mai thin a ni a, mahse a pasal Pu Ralduah nen an inneih hnu lawk hian vanduaina chi hrang hrang a tawk chho mawlh mawlh a, a fa hmasa ber tur a chhiat phawt a, a pahnihna tur erawh pangngai takin a hring chhuak a, mahse a hrin chhuah atanga rei lo te ah lamzuiin a boral leh ta mai a, nikhat thil thu lekah a nu leh pa te chan rual bawk. A nu leh pa te hi an feh haw Sabereka khuang kaina la ni awm e. Hetih lai hian a fa pathumna tur a pai mek a, thisa bawkin a hring chhuak a, tuna a chenpui mek a fapa Dengzika hi a fa palina a ni. Vanduaina leh harsatna chi hrang hrangin a tlak buak tak mawlh mawlhah chuan tawngtai a thlah thlam tan a, a inkhawm ngai tawh lo va, Pathian lakah vui an ti mai thin a. Chutiang kum tama han vei leh meuh phei chuan Pathian awm pawh ring tawh lo hial a, Kohhran ho chu a hmusit em em a, an chhe tinreng a lawh thin. Kohhran mite inkhawm laia biakin chung vawm te, biakin khuang lo thuh ruk te, biakin lam tuala zun leh ek lo hnutchhiah te ching em em a, Kohhran ho tan pawh a chet dan chu huat thla la awm thin khawp mai. Pathian faka zai leh lam te, tawngtai te hi hmusit em em a, a nuihsawh vak vak thin a. Pathian hi awm tak tak lo, mihring phuah chawp leh zel din thubawl kual vel mai mai a ni, tiin a sawi thin. Chutianga nu in rilru put miau avang chuan a fapa, a nu tih dan engkim zira lo thang lian pawh chuan a nu mizia leh ngaihdan ang chiah chiah chu a rawn pu chho tan ta a. Kohhran thil tih engkim chu nuihzat tur emaw ti a, inkhawm tawngtai tih te chu mi thatchhia tih tur hre lo tih tura ngai tawp mai a ni. Pi Zangeni chu bawr chhawr thei em em a, a sam hi zuah sei hnuang a, khuih mam awm ngai hek lo, pawr pheng phung hian a thlah hnup mai a. Mitkhur thuk chi ni a, a hmel a tha zawk zawk lo bawk nen, naupang te kan nih lai atang tawhin kan ṭih thei em em a ni. A inbual khat em em a, a rim pawh chhe thei viau va. An huanah hian theihai, kawl thei, lam khuang tih ang reng te hi an nei teuh mai a, naupang ta na nana chuan kan ei chak thin viau va. Mahse Pi Zangeni te huan thei te chu lawh chu sawi loh, a rah tla tak ngial pawh kan chhar ngam ngai lo. Pi Zangeni chuan min man ang tih mawlh kan hlau thin a ni. An in lama naupang sava veh te hi lo tih thaih fo va, a chang phei chuan chem nen a um haw fo thin a. Khatih lai khan Pi Zangeni hlau lo naupang kan awm kher awm lo ve. Intih thaih nan tak kan hmang thin a, ka thih hunah chuan ka hrang nasa ngawt ang. He khua in zawng zawngah hian ka lut chhuak vek anga ka hran khum vek ang. Naupang khawlai awm ka hmuh phei chuan an sa ka ei sak ang, tiin a sawi thin a. A khawsak dan leh tawngkam hman thin te chu mi pangai khawsak dan ni mawlh hek lo, mi ang lo chu ni ber mai. Tun hnu ka ngaihtuah let leh hian Pi Zangeni khan ramhuai a pai nih ka ring ta ber. A rimchhiat thin dan em em te kha hla tak atang pawhin a rim a hriat theih hial thin a ni. A fapa Dengzika pawh a nu ang tho a ni. A lu met ngai lova a sam a zuah sei chhup a, a rim pawh a nu ang tho a chhi a ni. Pi Zangeni hian naupang lam chauh a tawng a ni lova, puitling lam thleng pawhin a tawng vel vek a. A bik takin Kohhran a inhmang deuh, Kohhran hruaitu ang chi te hi a haw zual bik emaw tih theih tur a ni. An in piah lam zawng hi ram ngaw vek a ni a, thingput nan te, chawhmeh zawn nan te leh mau lak nan te kan hmang thin a. Chutia in tan tlangtu Kohhrana inhmang deuh ho te chu lung ten a lo vawm thin a, a chang leh an in kawtah chuan saruak deuh thaw lo thuin a lo insiam chhiat khum chiam chiam thin. Hmeichhe awm nem tan phei chuan a in pal tlang ringawt pawh hi thil huphurh awm tak a ni reng a ni. Tum khat chu ka pa nen vawk in ban tur put tumin Pi Zangeni te in piah lamah chuan kan thawk chhuak a. Mahse Pi Zangeni in zawn kan thlen chuan amah Pi Zangeni ngei mai chu kawng laiah tak a vang zawng hian a lo mu zuar mai a. Keini pafa chu min lo melh kur a, a kut chuan min rawn kawkin a nui uar uar mai a. Chutah a nui lai tawp chatin rum em em hian min melh khui khui a, a phun nuah nuah bawk. Ka pa pawhin han pal tlang luih chu nuam a ti bik chiah lo a ni ang, min kirpui leh ta daih a ni. Chutiang khawpa naupangte leh hmeichhiate tana chet dan a rapawm theih em avang leh hriam thaw chin em avang chuan khawtlang hruaitute pawh chuan an zilh hau ta fo va, khua atanga hnawhchhuah te hial an vo thin a. Chutiang khawtlang hruaituten an zilh hau hlim chhawn vel hi chuan a ziaawm ve leh mai thin a, mahse hun a ral leh hret a, a ngai teh bawkin a khawsa leh mai thin a ni. Khua atanga hnawh chhuah em zawng an tawk ta bik chuang lo va, amah Pi Zangeni hian hriam thawhin mi han tih thaih thin mahsela kut han thlak tak erawh hi chu a ti ngai chuang hauh lo a ni. Hun leh ni te pawh lo ral ve zel a, thing delh loh lung delh loh tan a fam chu keini pawh tlangval kan hre ve tan tawh a, hetia kan intih tlangval chhoh vel lai hi chuan Pi Zangeni pawh pi tar tak tak a ni tawh a, tun hma anga mi tih thaih pawh ching tawh ngai lo. A cherin a dawl dang em em mai a, a zang pawh kul tha tawh tak a ni. Tun hma angin mite tih thaih zawngin khawsa tawh ngai lo mah sela amah hrim hrim hi chuan mi rap leh hlau a hlawh tho mai. A fapa Dengzika pawh tlangval a ni ve tawh a, Dengzika erawh hi chu rawlthar nun a han tem chho atangin pangngai takin a nung chho leh ta hlauh mai a, mahse tualim lo em em a, thian tia sawi tur a neih awm pawh ka hre lo. A nu khawsak thin dan mak tak tak leh rapawm tak tak te vang chuan a inkil tawih pawh ni mahna le. Kum sangkha zakua 62 vawk hniak zawn thla chawhnu lam ni tain ka hria. Hemi kum hian ruahtui a tla tam khawp mai a, lei a hmin tha bawk a, kan khua leh chheh velah pawh lei min hmuh tur a tam mai. Tuihawk pawh tam thei khawp mai a, luipui luang thawm ang mai hian a rik hian a ri hum hum thin. A ni tak kha ka chiang ta lo. Tuk khat chu tuk thuan ei kham hnu deuh lawk atang hian ruah leh thli thawk ta chiam mai a. Ruah chu sur hnem kher a, a buak hian a baw hawk hawk a, tuihawk luang thawm pawh nasa leh viau tawh. Chumi ni chuan nileng thakin a sur a, zanriah ei hma deuhin a han fel ve hram a. Zanriah kan ei lai mek chuan tlangau thawm kan hria a, Pi Zangeni thih thu chu a rawn puang ta lauh lauh mai. Tlangval tia sawi theih ka lo ni ve tawh bawk nen, zanriah ei lai chuan ka pa chuan khuar inriah te thlan laih te chu tlangval te tih tur a nih thu te chu min hrilh malh malh a. Tlang takin sawi dawt lo mah se, khawtlangah chhiat tawk kan awm tak si ah chuan khuar inriak ngei turin min duh ni tih a hriatthiam theih. Pi Zangeni boral dan hi mak khawp mai a, a fapa Dengzika chuan heti hian a ruang chungah thu sawi a ni. Khatia thli leh rual rawn thawh tak chiam hnu khan a nunphung a danglam vek a, a phili deuh cheng a ni mai. Tukverh hawngin kan in piah lama tuihawk luan kawr a, tuihawk luang dum dum lam chu thlir a, Denga, ka kalsan tawh dawn che nia, saw tuihawkah sawn ka chuanna tur lawngin min nghak reng, tiin a sawi leh thin a. Ka nu ni a, maksak tak taka khawsak thin leh a tawng chhuah thin pawh a hre chiang bertu ka ni a, ni dang leh tum dangah pawh thu maksak tak taka chhak chhuah fo thin avang chuan ngaihkhatah ka ngai liam ve mai a. Ama hriat tawk lek hian a phun melh melh reng a, ka dai ka la chhuah em avang chuan ruah sur karah kawmthlang lamah chuan ka chhuk san ta a. Ka dai kal zo ka let chhoh leh chuan hmuh tur a lo awm ta reng reng lo mai a. Ka nu hi kum bul lam atang khan a chak lo zual em em a, inchhung dungah pawh hian kaihkuah loh chuan a kal thei tawh lo a ni ber. Chutah ka kalsan hma deuh lawka thusawi chu ka hre chhuak a, tuihawk luan kawr lam chu ka va pan ta a. Tuihawk luan kawr sirah chuan a thawmhnaw te chu a lo awm ngat mai a, tuihawk a inlentir a nih ringin ka zawng zui nghal vat a. Thui pawh ka zawh thlak hma chuan nawmhnawk zinga lo tang ka hmu ta a ni. Ruah lah chu sur nasa em em mai si a, harsa ti tak chungin engtin tin emaw ka la chhuak thei hram a, in lamah ka paw chho ta a ni. Hetia ka buaipui lai vel hian a thi daih tawh nghe nghe a, saruak a awm a ni vangin thawmhnaw te ka hak that tir sawk sawk a, kan chhiat tawh thu chu khawtlang hruaitute ka hrilh hre ta a ni, tiin. Sarthi nih miau vang chuan a zan a zanin a phumna tur chu kan lai chawp chuk chuk a, nileng deuh thaw ruah sur a ni bawk nen thlan laih pawh awl ai lo khawp mai, a nalin a pawr em em a, eng kan neih chhun lah meichher leh sih det tlem a zawng kha a ni mai a, engtin tin emaw kan inphum fel ve thei hram a ni. Pi Zangeni ruang kan phum fel hnu chuan keini pawh ka thianpa ve ber leh kan thenawmpa ni bawk Rokunga nen chuan khuar inriak tur chuan kan inpulut zui ve ta a. Ka pa chuan a sih det a ro em em mai, a na zawng a lek chhuah pawh phal loh chu min hum chhuah tir teh mial a. Hetih hun lai hian kan khuaah sih det nei pha pawh hi kan la tam lo viau a ni. He khua cheng tawh phawt hi chuan Pi Zangeni chet dan maksak leh rapawm tak tak te chu inzawh hran ngai lovin kan hre vek a, tin, amah Pi Zangeni ngei mai khan vawi tam a thih huna hran nasat dan tur leh kan khaw in zawng zawng a tlawh chhuah tur thu kha a sawi fo thin kha a ni a, chutianga thih dan pangngai lova han boral leh zel te chuan a thil lo sawi tawh te chu mite thinlunga ti thar leh a, A thlen dik an hlau ni che ka niang chu tumah khawlaia han tei chhuak hmuh tur an awm lo. Zanriah ei kham rual rualin mahni intheuh a inkhungin kawngkan khar far hlawm mai a ni. Khuar inriak pawh mi paruk vel chauh kan ni nghe nghe a, an in a lian vak lo bawk nen An inah chuan kan khat mawi tawk viau tho mai. Pindan an nei hran lo bawk a, chhuatah chuan mutna phahin kan mu tlar dal mai a. Hemi tuma khawr ina kan riahpui te hi upa tawh tak tak kan pa te rual ten ni hlawm a, keini thian dun chu kan naupang fal bik hle a, chutiang te nih vang chu ni maw mutna ah pawh lai lum min chan tir a, patling paliin min kar cheh meuh chuan thla pawh muang ve suai suai mai. Eng awm chhun lah bati eng a ni mai a, chu pawh kan mut dawnah chuan kan chhem hlum ta daih a, ai mitthlawn chu nep te hi ni ringawt mai. Kan mut atanga rei lo te ah chuan midang chu an hnar zui ta thlurh thlurh mai a, ka ding lama mu ka thianpa Rokunga pawh a hnar ta sak sak mai. Kei erawh riahna ka sawn hian mutthilh mai ka harsat thin bawk nen nghate rep an sawi ang kar ka ni. Thil chi hrang hrang ngaihtuah kualin mutthilh ve ngei chu ka tum ruh viau mai a, tawk fang midangte hnar tluk tluk tawh hnua thil chi hrang hrang ka ngaihtuah kual vak vak hnu chuan mutchhuak pawhin min rawn zem ve tan ta chiai chiai a, ka mit pawh ka chhing tan siar siar tawh tih chuan inhnuai lam atang chuan thawm ka hre ta tlat mai, ka thawm hriat chu nutling phun deuh bul bul ni mai hian ka hria. Chhuat hi dap a ni vangin leh an in a san lutuk lo vang chuan ka hre chiang fu ni. Mahse chutiang a phun thawm hre chiang viau e ti lo chuan a sawi ber erawh ka hre thei der lo va, ka hriat chian em em erawh ka thianpa bakah inriak dang ho hming chiang taka sawi chu ka hre thei, ka hming pawh sawi tel nghe nghe. Ka thawm hriat chu a chang phei chuan a zai rat rat ni mai hian ka hria. Chutah le, ka mutna zawn tak chu eng emawni hian a rawn do kang ta pawp pawp mai a, ka ke lam te chu kang leh dawrh thin a, ka lu lam leh ka pum lam te pawh chu ti tho. Mahse, thawm hriat tur a awm eih lo. Hlauhna chuan min rawn tuam hlup hlup a, ka tiril a khur der der a, ka thianpa Rokunga chu tih harh ngei tumin a puan sin chhanah chuan ka han sawi nawk nawk a, a harh mai thei hauh lo. Chutah ban leh dul velah te chuan ka han sik vak vak a, a zak hnuaiah te chuan zen chhovin ka han dek vel chiam a, a harh thei eih chuang lo. A thaw suk suk a, a hnar thlurh thlurh reng bawk a, ka sihna lamah ka kut chu na hial thei zawk a ni. Midang han tih harh em zawng tlawmah ka la ve tum hrang bawk si. Hetia ka thianpa kaih harh ka tum lai pawh hian inhnuai lam atang chuan min la rawn do kang leh zawk zawk thin a, phun deuh bul bul thawm ka hriat erawh kha chu a reh hmak tawh thung. Ka zun lah chu rawn chhuak hun lo em em khawp a, a chhuah hian a chhuak tawr tawr mai a, ka cheh tak ngial dawn a ka hriat takah chuan Ka lukham hnuaia ka dah ka pa sih det min pai pawn chu la chhuakin ka tho ta them them a, pawn han chhuah chu a hreh hian ka hreh ngawih ngawih mai a ni. Tlangvala pumpa mahni mut bu a zun han cheh ngawt thu awm hek suh, tukkhum leh hnungzang hit deuh chuai chuai chung chuan pawn lam chu ka pan phei chhat chhat a. Pawn ka va chuan chhuah chuan boruak a vawt deuh var a, chhum a zing deuh chuai bawk. Thui pawh chhuak lo chuan in bang depah chuan ka zung ta ngawt a, ka zung zo inchhunga ka lut leh tur chiah chu ka tukkhumah hian eng thil emaw hian a rawn deng dawt mai. Rang taka hnung lama leh hawi thuaiin ka han chhun kual thuak thuak a, tumah hmuh tur reng an awm lo. Ka hnung lam ka ke bul chetah chuan vaimim fafu hi lo let ngat thung. A ngaihna hre lo zeta ka thlek vung vung lai chuan Pi Zangeni ruang an chharna lam atang chuan nutling thla rawn ai ta tuar tuar mai a, ka hriat rual rual chuan inchhungah chak takin ka tlan lut thuai a, thawm dim chu khawi lamah a bawh hian ka bawh phei rawp rawp tawh mai a ni. Chutah zet zawng midang pawn rawn harh ve ta hlawm a, kan riahna in piah lama nutling thla ai thawm pawh chu kan hre ta vek a. Kawngka lam hnaia mu tlangval leng rei u kiam lova chuan bati te han chhi eng te te a, kan thu ta far hlawm a, thla ai thawm chu kan ngaithla khiau a, kan inmelh kual hrek hrek hlawm. Chutianga midang a rawn harh takah leh kan thut chhuah hlawm takah chuan kei erawh chu ka thla muang deuh huai thung a ni. Hmuam da vel zet tur chutianga thla ai thawm kan ngaihthlak hnu chuan thawm pawh reh chhawm ve mai a, zunzung ten pawn lam an chhuak sap sap hlawm a. Chutah inriak zinga upa ber Pathang Se chuan thawm pawh reh ta bawk a, mut zai re leh tawng u aw, zanlai pel awrh chauh a ni a, tlawmngai riak lut kan ni tih kha hre nawn leh ta ila, khawnge tawngtaina kan hmang anga Tui taka mut kan tum dawn nia, a rawn ti chhuak a, tawngtaina chu hmang zui nghal a. Pathangsen tawngtaina hman lai chuan kan riahna in chu sawitu awm ang mai hian a nghing luai luai a, inhnuai lam atang hian chhuat dap chu eng thil emaw hian a rawn do leh pawp pawp bawk a, a thawm ri pawh haider rual a ni lo. Kei erawh chuan ka lo hriat tawh sa ni vangin mak ka ti teh chiam tawh lo a ni. Chutah le, kawngka pui lam chu rawn ri rek rek a, thawk leh khatah a rawn intheh hawng ta thuai mai. Pathangse tawngtai lai chu eng thil emaw hian a rawn deng tih hriat tak hian a ri deuh bawl a, a tlu zui nghal thlawrh bawk. Kan meng zui nghal thap a, kawngka pui lo inhawng deuh huau pawh chu kan hmu zui nghal a. Pathangseia a mutbu a lo tlu zui reng leh a mutna kianga khap hnih bel lo inkhai khup reng pawh chu kan hmu zui bawk a. Kawngka pui pawh khar ta lem lo chuan Pathangse chu kan buaipui nghal sawk sawk a, kan sawi deuh nawk nawk a, a harh mai thei hauh lo tlat. Chutia Pathangse kan buaipui lai vel chuan thli rawn thaw hukin kan bati chhit chu a rawn chhem hlum ta hmak mai a, ka sih det lak tumin ka indap phei dun dun a. Chutih lai tak chuan eng thil emaw hian min rawn theh thawt a, a rim chhe kher mai lehnghal. Inchhung chu a thang deuh huam huam thei hial a ni. Ka sih det chu ka dap fuh ta a, rang takin kawngka pui lam chu ka chhun zui nghal a, chutah chuan a ni, thil rapthlak em em kan hmuh tak ni. Kawngka puiah tak mai chuan zan tir lama kan phum fel diam tawh, pi za ngei ni ngei mai chu zang kul deuh rut hian a lo ding a, a sam thlah deuh hnuang kar atang chuan keini ho chu mitmeng thip tak hian min rawn melh kul mai a, a thlan atanga rawn vak chhuak ni mai awm hian a thawmhnaw te pawh chu berh nuai bawk. Ka chhun fuh rual rual chuan kan ṭe chhuak nghal hak hlawm a, Pathangse awmna lamah chuan kan tawlh khawm nghal diak a, ka ṭhianpa Rokunga hlau lutuk phei chuan zun a cheh hial mai. A fapa Dengzi ka ber pawh bang bik lo, a hlau hlau a ṭang a, a ṭap deuh faih faih thei hial a. Ka sih det chuan ka chhun reng a, eng thu emaw sawi hian a phun sep sep a. Keini ho chu min rawn kawk kual ta mai a, ṭap aw deuh ṭuau hian a fapa Dengzika chuan, Ka nu, min kalsan rawh. Nang chu mitthi ni tawh a, mi nungte zingah i awm thei tawh lo. Min kalsan hram rawh, a rawn ti chhuak ta a. Chu veleh Pi Zangeni thlahrang chu rawl chhuah meuh hian a ṭap ta rawih rawih mai. A aw rawl han rap thlak zia mai chu ka bengah hian rei tak a cham nghe nghe ni. Tlangval leng rei u kiam lo meuh pawh inti pachang hlei thei lo. Hetiang em em a chiang a, a hringa hrana rawn lan em zawng an ring bik lo a niang. Chutah, Pi Zangeni chu inher vutin pawn lamah chuan a kal chhuak ta chhet chhet a, a tap rawih rawih reng bawk a. A lan theih thleng chuan ka chhun zui reng a, a lan theih loh chinah pawh a thawm chu kan la hre reng. An inpiah tuihawk luan kawr lam pan chuan a tap phei zel a, a tawpah chuan a thawm pawh reh ta hmiah mai. U kiam lo chu tho chhuak thurin kawngka pui chu chhung lama kalh nghal sawk sawk a, bati pawh chhi eng zui nghal a. Ka sih det a kan chhun kual chu keini ho chuan thisen kan lo kai nuai hlawm mai a, a rim pawh na tak zet. Tumah mut zai pawh rel tawh lo chuan Pathangse mutna bulah chuan kan thu khawm far a, khawvar dawn hnaih tak takah chuan Pathangsea pawh a rawn harh chhuak ve ta hlawl a. Thil thleng engmah hre lo tih hriat tak hian min melh deuh hrek hrek hlawm a, zawhna erawh min zawt hran lo. Tichuan ama ho chuan khua kan nghak var ta ngawt a, khaw var hnua kan thawmhnaw leh mutbu vela thisen kai deuh nuai a hmuh takah chuan thil thlen dan tur awm ang chu hrethiam mai a, engpawh lo tawk ila sawi punlun lo tur chuan min ngen ta ngawt hlawm a. Mahse khaw chhung lamah pawh Pi Zangeni thlahrang thawm chu an lo hre ve teh meuh mai. An sawi dan chuan zanlai pelh vel atangin nutling lungchhe vankai a tap hawm hawm hian khawlai dung a hrut kual a, a fang kual vel chiam a ni awm e. Khawvar dawn hnaih tak takah thawm a reh chauh a ni awm e. Tlema intihuaisen zual deuh te pawhin bang awng atangin an bih ngam tawk a, mahse a thim em avangin engmah phei chu an hmu chuang lo va. An thawm hriat erawh mihring pangngai thil ti ni lo tih chu an chiang tlang viau a ni ngei ang. Pi Zangeni thlahrang thil tih an inring nghet hmiah hlawm mai a ni. Tin, Pi Zangeni hian a thih huna a hran nasat tur thu leh khawchhung in tina tlawh kual tur thu sawi cham chi thin kha a ni a, a thusawi chu thleng dikah kan ngaihsak hmiah mai. Pi Zangeni te in lama riak te ho pawh chuan Pathangse min ngen angin engmah kan sawi chhuak lo va, amaherawh chu. Khawlai dungah pawh khati khawp khan thawm a nei a ni a, a ina riak te ho phei chuan eng emaw tak kan tawn an ring vek a, kan thil hmuh leh hriat te kha keini lam tan pawh sawi chhuah nuam a ni zawk zawk lo bawk nen kan ngawih liam pui ta ngawt mai a. Kha thil thleng avang khan Pi Zangeni fapa Dengzika ber chu an ina riak ngam ta tlat lo va, khuar in riah pawh tawp zui chu ni mai a. Dengzika hi kan uaimi Secretary Pavan Ngai ten a tlu lut tawp mai a, Pavan Ngai te chhungkua pawhin an khawngaih ve hle a, khawtlang hruaitu VC te hnenah a harsatna te thlenpuiin inhmun an dil sak bawk a, VC lam te pawhin an lo hrethiam em em a, veng chhung hulum laiah inhmun an pe ta a ni. Khawtlangin hnatlang ngang khawr pui a, amah chaw khawsa tur a ni tawh bawk a, te fel ren rawn tak hian ni khat lekah kan khawr pum sak hman nghe nghe a, a in hmasa pawh kan hriat zui ta a ni. Pi Zangeni thlahrang hmuh leh tawng nia insawi hi an thahnem viau mai a, mahse thu dik zik tluak a ni em? Nge thu puar pawleng mai mai, mahni tawn hriat a nih lem lo vangin awih tur nge awih loh tur tih pawh hriat thiam a har. Pi Zangeni boral atanga a kum thumna vel a ni ta awm e. An in piah ram chu thenawm hnai chhungkaw thumin lo atan kan nei a, tin, an in hmun hluiah khan chawlh hahdamna tur in te khawtlangin a sa bawk a, thlifim a tam thei em em a, nipui khawlum lai phei chuan a nuam thei em em thin a ni. Tichuan mak deuh maiin hemi kum hian Pi Zangeni thlahrang hmu nia insawi an tam leh ta em em a, keimah ngei pawhin chiang takin ka hmu ve nghe nghe. Lo vah lai thil thleng a ni a, lo kan vah tan tirh ni hian ka pa in hliam hlauh mai a, min vah chhunzawm pui theih tawh lo avangin mahniin ka vat ve ta tlauh tlauh a, a sawt mawh viau mai. Hetih hun lai hi chuan tlangval pangngai ve tak ka ni tawh bawk a, mahni tawkah chak ka intiin huaisen pawh ka inti ve viau va, ka hlau lutuk tia han sawi tur em em pawh ka neih ka hre meuh tawh lo. Kar tawp lam a ni a, chhun lamah ka hmanrua chiang kuan meuh lo vangin tum dang aiin ka vat sawt lo leh zual a, ni danga ka haw hun awm velah pawh chuan duhthawh tak hian ka la vat lauh lauh a. Ni tla dawn suar suar tawh ang tihah chuan haw tumin ka insiam ve ta a, thut khawmuan pahin vaihlo zial ka zu hlat hlat bawk. Chutih lai tak chuan ka awmna lam pana hmeichhe rawn phun thla mawlh mawlh thawm ka hre ta a, a tu tak niang maw, tun ang hunah hmeichhia leh nghal tiin ka thut hmun atang chuan a rawn lan hun chu ka lo ngaichang deuh tawp a. Vah bak ramngaw chhunga awm ka ni nangin thil engkim mai chu chiang takin a hmuh theih vek a ni. Hmeichhe phun mawlh mawlh chu lo hnai zel a, ka vah tawh chinah chuan a rawn chuang chhuak ta hlawl mai. Kan inkarah hian patling hlam nga vel zet chu awm awm e. Chutianga nutling bawr chhawr ang reng tak rawn lang hlawl mai chu mak ka ti ru viau mai a, a khawsazia chu mak ka ti em avang chuan ka pawh mai duh bik lo va. Ka awmna atang chuan ka en reng a, chu nu chuan ka vah tawh chin lam chu hawi thla a, a phun hmuar hmuar reng a, a sawi tak erawh ka hre thei lo. Chutah hawi kual hruk hrukin ka awmna lam chu rawn hawi phei ta, a hmel kan hmu chiah chu ka meng phawk chiang ngei mai. Chawp leh chilh tak meuh meuh hian hlauhna chuan min rawn tuam hlup hlup a, ka tiril te chu khur nghal der der a, khawsik tur ang mai hian vawtin min ṭham a, ka hmul thi pawh ding ṭha suau suau hle a ni. Kum thum liam ta boral tawh Pi Zangeni ngei mai kha a ni. A hmel hmaiah chuan danglamna engmah a awm lo va, a dang var deuh pap tih mai loh chu a dam lai hmel ang chiah chiah a ni. Vanneih thlak deuh maiin min hmu lo nge nih phun mawlh mawlh chung chuan a dinna sir lamah tawlh pheiin vah bak ramngaw chhungah chuan a lut zui ta a ni. Chu ka thil hmuh zet chuan min ṭhawng viau mai a, ka tha te pawh ṭhum hial a, inngaihtuah harh deuh thutin chak tak chuan ka kal chho ta hmawk hmawk a. Chutia ka kal chhoh lai te pawh chuan min thlir rengtu awm ang mai hian ka hria a, ka tukkhum leh hnungzang vel chu a za chuai chuai mai a ni. Kawngpui ka pawh chhoh meuh chuan khua pawh thim deuh chhalh tawh a, hah viau e ti lo chuan chawlh pawh chawl khawmuang eih lo chuan ka kal zui ta hmawk hmawk mai a. Pi Zangeni te in hmun hlui ka thlen dawn hnaih chuan chawlh buk in ten sakah chuan tu emaw thu hi ka hmu ta hlauh mai a, ramvak chawl khawmuang an nih ringin ka thla pawh muang deuh huai mai. Rang tak chuan ka pan phei vat a, mahse ka hmu chiang chiah chu ka ding zui chat mai a ni. Chu chawlhbuk in te ah chuan nichin deuh lawka ka hmuh pi Zangeni thla ngei mai chu lo thu in min lo melh kuau mai nih chu. Thimhmul a ni tawh nangin kan inhnaih chilh bawk a, ka hmu chiang viau mai. Chutah le, min nuih vur vur chung hian ka lam panin a rawn sawt phei ta thauh thauh mai a, ka hlau lutuk chu ka ṭe chhuak thawt a, engmah ka hre zui tawh lo. Ka harh chhuah meuh chuan ka khumah ka lo mu reng tawh a, ka nu leh pa leh ka unaute bakah thenawm hnaivai ho chu an lo thu far a, ka thianpa Rokunga pawh ka khum kiang lawkah chuan a lo thu ve bawk a. Chutianga ka han harh chhuak chu an thaw huai hlawm mai. Ka khawsik a sang ka kaih nasa viau a lo ni awm a, an lo mang ang hlawm viau a ni awm e. Ka harh chian deuh hnu chuan ka pa chuan min rawn hmuh chhuah dan chu hetiang hian min hrilh ta a, khatia ka lo vat ka haw har ta lutuk kha ka che sual tan in ring ber a, khawtlang han pun buai em zawng tiin ka pa chuan thenawm hnai vai ho leh ka thianpa Rokunga sawmin ka chanchin ngaihven turin a rawn thawk chhuak a, mahse beisei loh deuhin chawlhbuk inte sakna zawna kawngpuiah ni khaw hre lova ka lo mu hlawm reng chu min rawn hmu ta ni awm e. Hetia min rawn hmuh hian ka taksa chuan pangti lumna reng reng a nei lo va, ka khawng vek bawk a ni. He thil thleng avang hian chawlhkar khat chuang chu ka dam lo zui nghe nghe a. Hetiang thil ka tawn hnu tang hian ramvak thenkhat te pawhin Pi Zangeni in hmun hluia Pi Zangeni thlan hmuh thun sawi fo ta mai. Pu Zaichhunga te nupa chu nupa reka khawsan ni a, ran te pawn vulh ve nual a. Kum upa lam an lo ni tawh bawk nen, langa hnathawh reng chu an tan thil hahthlak tak a ni chek a ni ang chu. Buh tuh lai vel chuan an ran vulh zawng zawng te nen ram lamah chuan an inkhuar a. Ram lama khawsa tih takah an ni nupa hian sawi tur an ngah dun viau mai. An sawi chhuak duh lem lo va, mahse an nu, Nukap Hrangi zawk hian tum khat chu an thil tawn thenkhat a sawi chhuak zauh tawh a. Nukap Hrangi sawi hmangah chuan An vau sir leh lo lu ah te chuan nutling tap rawih rawih thawm leh kuk lauh lauh thawm te an hriat zan tin thu sawi chhuak a, a rei deuh hnu phei chuan ngai an nei ta hial a ni awm e. Tin an pa Pu Zaichhunga pawhin tlai thimhlim ah vau tui khur a hmeichhia saruak vek a amah hnungchhawn zawng a lo inbual a hmu tawh bawk a, a hmel a hmuh thu sawi chiah lo mah se a pianphung leh fuke awm dan vel a sawi hmangah Pi Zangeni thla hrang tho a nih kan ring ber. An thil tawn an sawi that vak duh loh danah vawi tam tak a hring a hran pawha an hmuh kan ring fur a ni. Hun leh ni te ral ve zelin Pi Zangeni thla hrang sawi thawm pawh reh ve tial tial a. Kei pawn thil danglam engmah ka tawng chhunzawm tawh lo va, mahse ka mumang lamah hian ka hmu leh nawlh thin. Ka mumanga ka hmuh chang chuan lungngai em em hmel pu hian ka hmu thin a, tin, a awmna hrehawmzia thu leh nasa taka sawisak a nih thin thu te, nasa taka main a kan thin thu te min lo hrilh ziah bawk a. Pi Zangeni khan a dam lai khan Kohhran pawi a sawi hnem em em a, Kohhrana inhmang te chu hmusitin a nuihsawh thei em em a, tin, Biakin a suasam a, zun leh ek thiar nan a lo hman tum te pawh awm hial a nih kha. Pathian pawi nasa taka khawi avang khan hrem hmunah tlaiin ramhuai hovin an sawi sa thin a nih ka ring ta ber, tiin ka pu chuan a tawn hriat tam tak zinga pakhat chu min hrilh a ni. Tum dangah hemi zana tawn hriat min hrilh dang te pawh rawn sawi leh zel kan la tum turah ngai ila, ka pu hi mi rilru nghet tlet tlawt thu dik ngaina em em mai a nih vangin a tawn hriat min hrilh ho hi chu kei chuan ka awih pumhlum tawp mai a ni.